Lalpa Isua hming i lo sawm ang. Hallelujah Lalpan ropuina chang rawh se. Venglai te, Rengkai bial ang te, bial chhung mi zawng zawng te inkhawmpui kan bial ah kan hmang theuh a. Zaninah a extend na Saikawt bialah a chhunzawmna ah min rawn telpui avangin Lalpa Isua min lawmthu ka hrilh chauh a. Ka rawngbawlpui Pastor Pastor Alex Thangroliana a nih pawh Lalpan malsawm rawh se. Ka sawi kual duh avang hman lo. Hui ha a ni ringawt mai ni. Hallelujah! Hui ha! Hallelujah! Amen! Lalpan ropuina chang rawh se. Thlarau rawngbawlna hi kan ralthuam ropui ber a ni a. Pathian thu hi miin an sawi nasa em em a. Thlarau Thianghlim rawngbawlna tel lo chuan Pathian thu hi a thang ral mai thin a ni. Chuvang chuan he kohhranah hian Thlarau rawngbawl hi lo lian ber rawh se. Nai aw tih hi zan i a thupuiah ka nei dawn a. Lua kha chen chilh tihna a ni a awmzia chu. Mahse, chuti lo zawng deuh chuan Thlarau Thianghlim rawngbawlna hmun nai awt tih kan thupui a ni dawn a ni. Ka vin dawn thuai thuai a ni. Pathian thu ka chhiar hlauh mai thu hma pawh ka ngah vak lo vang. Thawhlawh tel hla min thawh sak a kan awm hle mai. Rohlua phei chu nui var var a ni. Kan pahnih kan haw thla dawn a naktuk a, kan bial lam lah chuan a rawt tawn la rawn hawn rawh an ti a. Nu haw phei chuan min ngai tawh lutuk a, i va ngaihawm tawh ve an rawn ti vel a tikhan. Min han min han thawi vel kha min han ti kual vel a, a tawpah chuan bawng vun ke zinga rawn hawn rawh aw tia a ka bial te an tha khawp mai a, Pastor Alex-a te bial ai hi chuan kan turu hrim hrim tih hi a ni tawp mai ni. Chuvang chuan vawiin lam te pawh biakin te an lo sa a, kar lehlamah veng lehlamah Lailak local lamah phei chuan Lenna tur in member thar han nei mai tur ang lo leng rawh u an ti a, chu mai duh tawk lovin anmahni zawk kha kan kohhran te inah tel va leng a, in pastor engtik ah nge lo haw dawn an ti a, an phur tawh hle a ni. Chuvang chuan Lalpan ram in pe zel ang tih ka ring a, kum nga awm hunah zal ve mai ang te kha min ti a, Pastor Alex-a khan. Zan mai a ka tang tho ang. Kha kha kan sawi duh a hei, ka rawn te tha vak tawh lo va, tawng hriat lo ka zai loh chuan thu hi ka sawi lei thei lo va, tun pawh hian ka la tul khawp mai a, ka thusawi hi a ti khaw lo zawng tih ka hlau khawp mai a, hei Laipui min tin run tawh mai zan hi chu ka nervous riau mai ang pawh ni se a a lawmawm ve hrim hrim a ni. YouTube ah min lo dah ve ngei si la, lar ve te pawh chak awm a, Pastor Parte, Master Lee te ho, Pasanga Pasanga te ho, Pastor Thang leh Zang te ho an lar ropui sia, video an ngah tawh sia. Han YouTube a han lar leh hrim hrim te pawh a chak awm ve a, chuan ka rawn sawi uluk dawn hle tih kha a lo hre hmasa ul a. Kan Superintendent pawh chawlhni ni minah min rawn a rawn bawl a, min rawn lan zawk a, min rawn chhawk zawk a, sacrament te a rawn siam kha a ni a. Vawiin dar nga velah Aizawl an thleng leh tawh e tia chuna Chanpur Pastor in report a rawn pe a, kei chuan ka zuk ve lem lo va. Kan Superintendent kha chu a rawn speaker khan a sawi tha, a sawi tawi thiam khawp mai. Mahse, ani chu a sawi tawi tur a ni reng a ni. Speaker dik tak kha a ni lo va, ka assistant kha a nia chuvang chuan ni. Amah aia turu hian ka sawi zel dawn a, nizan pawh kha turu zawk reng hrim a, chu chu kan sawi hmasa duh a. Nuam nuam kan ti khawp mai chu Chanpur Rengkai Saikawt tih zawng zawng hi Rohlua phei chu a pian thar hma vel a. Jacob ang deuh lo tlan bo na tawh kha nia ka ka ex te inah ka va leng dawn mun he ti a ti mai ni. Chuvang chuan boruak a nuam khawp mai. Pastor Zamte scooty lo awm hlauh leh nghal a, amah min han phurh hi chuan a tlan te te kawng a that teh reng nen keini Aizawlah traffic zam karah pawh kan duh. Tian kan hawi kan tlan thei lo i hreawm kan tia. Helai kawng vel mam lutuk kan han tlan chu e, Soleil fim a mi tak te tlan ang vel han han tlan mai a. He dawt sati ti te khan ka sa ve chak khawp mai a. A scooty kan keng chhuak chu e, a sa vut vut in ka hria. Kan khal nasa thei khawp mai ni pawh min duhsak a, ka lawm hle mai. Umm, ka sawi thuma ka ngah lovang. Pathian thu lo ngaithla. Mathai ziak chanchin tha, Mathai ziak lam kan chhiar hmasa nge. He thu hi ka duh thin a, ka sawi ve fo thin a ni. Mathaia bung 11 chang 28. Nangni thawkrim leh phurit zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlhtir ang che u. Ka nghawngkawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuluai rawh leh rilruai ngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan, in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl hi a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Hnuah pawh mai Bible kha kan lo hmang lo teh ang, training lai, inzir lai ka nia. Hmartawn kan chhiar teh a thluk dik lo kha chu lo ngai pawimawh lo mai ro. Ka thiam ve tawh Pastor Zamte ai chuan ka thiam hrim hrim. Nangni sinin rim leh phur rik phur bo bo hai ka kumah hawng un la keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ring kawlbat un la ka kumah inchuk ro. Thunui rawl leh lungrila inngaitlawn tak ka ni hi. Chung chun in thlarau ta dingin chawlhna hmungin ti ka ringkawl chuan hawi a, ka phur khawm a zang a ni a ta. Lalpan malsawm rawh se. Ka kungah in chu ro tih kha ka duh lai a ni a, ka keu ang chiah kha i lo keu leh nghal dawn i aw tikhan ka bulah i lo thu a fel khawp mai. Samuela Pakhatna, bung 19 lo keu nghal rawh le. Bung 19 chang Saula chanchin aw, Israel lal Saula. Lo chhiar ang, bung 19 chang 23 chhiar ang. Chutichuan Rama khua Naiotah a kal a, tin Pathian thlarau chu a chungah chuan a lo thleng ve ta a. A kal zel a, Rama khua Naiawt a thlen a thlen thlengin thu a sawi bual bual zel a. Tin ani pawhin a silfen te hlip ve a, Samuela hmaah chuan thu a sawi ve ta bual bual a. Chumi leng leh chumi zan khua chuan ruakin a mu a. Chuvangin Saula pawh chu zawlnei zingah a tel ve ta elo maw ni tih hi an ching hlen ta a ni. Saula pawh chu zawlneite zingah a tel ve ta elo maw ni tih hi an ching hlen ve ta a ni. Kan lo chhiar leh hrethiam tho mai la, inzir zel ka duh vang a nia. Tha do tawnga Alexan tawng tak tak kha a van rap thlak ve aw ka ti hepa hi. Thil hi a lo pai hnem a ni. A bur pawh lian a ka ti a, lian tha maw? A phuh chhuak tha khawpin ka hria. Ngaihruatin lunglen a hril chang chang tih ang vel kha a nia. Mahni pianpui tawngain a thiam daih mai kha. Umm, chang 23, Samuel lehkhabu pakhat a bu 19, chang 23. Chung chun ama khum chu Rama khua chun a fe ve ta a, chun Seku hmuna tuisun su lin tak hmun chu a va tlung a, Samuel le David hi khawlai a man um a, tiin an dawn a. Chun Tuin a mani hin ngai ta, Rama khuan nai aw ta an um a ti a, a ta ni zawk hi. Chung chun Rama khua nai aw ta chun a fe a, chun Pathian thlarau chu a chungah chun a hung tlung ve ta a, a fe pei a, Rama khua nai awt a tlung hma khat chun thu a hril malam pei a. Cun amah khom in a silfen hai a hlih ve ah Samuel hma cun thu a hril ve ta nuknuk a. Cu ni, cu ni zankhu le sunithlak, sunitlak cun rukin a zaal ah, cu lei in Saul a khom cu zawl nei hai lai a thang ve el am an i an i ta ti hi an cing sawng ta a. Lalpan a thu malsawm rawh seh. Umm, kha kha ni mai. Thlarau rawngbawlna Pastor Alexan nasa takin min a neihsak kha ropui ka ti a, ATI kan kal lai Thangkhat len chu la tling lo deuh kum sawm vel chu lo ni ta. A sawi ang khan Ramthar Durtlang vengah hian kan inkhawm chhuak thin a. First year kan inṭang khan engemaw ti tak hian kan zirtirtute hian min duhsak a, Reverend Jeremy te khan special permission hi min pe zeuh zeuh a, ka hlim san avangin Durtlang Mual vengah te rukin inkhawm te tikhan chhuah min phalsak a, tin Thuhrilna hun te min lo pe an rawn dil zeuh chang te awm a, kan chhuak dun thin a, tin chawlhni chawhnu kan va inkhawm thin a, thu an sawi hi ka la hre reng, thu kan insawi chhawk a, khati lai chuan hetiang ang em hi la ni lo va, hetiang ang tem tum hi la ni lo va, tunah chuan a cute ta, khati lai kha chuan a hmelchhe ve lutuk, tunah chuan a lo hmeltha ta. Tum khat chu a Mizo tawng leh sei tawng la thiam vak lo bawk a ti lai kha chuan A thiam dan kha la chiang lo deuh a, thu an sawi tak tak chu Manipur ram kha la buai ve deuh khan a hel tam zia an sawi chu Manipur a kan buai kan kan buai si chu a sawi ngaihna awm lo. Boruak a hi chempui te hi a leng nuai nuai mai kha ti em em kha chu an khua khutah ka char lamah nge mawni chawimawina awm dawn a. Chawimawina awm dawn a, chawimawina kan nei dawn a, thla leh a ti maw ni ka hre chiang ta lo. A nuam khawp ang. In zavai hian ka sawm lo mai che u. A hla lutuk i lo kal thei chu lo, ka sawm lo mai chu an ti a. Kan hlimpui dar dar khawp mai a, khang lai te ka hre chhuak a, min sawm dawn loh chuan sawi loh mai thei. In zavai hian Ka sawm lo mai chu an ti daih mai a, a van thi e aw ka haw san daih mai dawn a ni ka hrim kha, khatiang a lo inthawn tawh kha kan nia la lo lut a nen, la lo lut pawh hi mi lungleng chi ve tho a nia, Diki chauh hian nghet a mi nghet a ni hi ka ti mai mi nghet, Diki bak hi nghet thiam lo ting tang hi tar kha, a duh dan daih a ber a, Diki khat hian hmar hla khan sa chu lo a leng bawk a, hla sawm vel te sa thei nia khi khat khan a pui khawp in ka hria a, chutiang te chu ka rawn bawl pui te hi an nia, kan han ti ho dawn a ni eng tak ang mawle, a lo awm senior tawh Pastor Mingsangzual an han Mizoram lama maw khawi emaw han sawn phei chuan Pastor Zamte ho in kan ni dawn a, kan nawi aw e a kan nawi lo maw kan nawi lo kan pu ten an lo en ang tih ka hlau leh reng video kha a nuam ka ti khawp mai a, tlangval hnah khat han nih bawk phei chuan an in lo hmel tha ve bawk sia, tlangval hnah khat mai lo hnah khat leh chan ve kha ka la nia, engpawh ni se zainah hian nuam ka tihna chhan chu. Tawng hriat lo a kan zai a kan lam thei vang hi. Lalpa thlarau rawngbawlna tluka khawvelah hian hlu a awm lo va, hmanzanah ka sawi tawh a, zel zawnga zel rapthlak ber chu Pathian fak thei lo, dam reng si, che thei reng si ni chunga Pathian fak thei lova sal tan nih tluka rapthlak hi a awm lo a ni. Chuvang chuan Israel fate pawhin Psalm number 37 ah chuan engtin an tih? Babulon lui kamah te chutah kan thu a, a ni, kan tap thin, Zion kan ngaihtuah in lui laia tuipui sut hla te chuan kan tingtang kan vang a, hla pakhat min sak sak ro tiin chutah sala min hruaitu ten hla sa min ngen a, min tiretheitu ten hlimah min ngen an ti tawp mai a ni a. Ani kan thlarau lam nun hi khawvel dangah Lalpa rawngbawlna huang ni lova a awm hi chuan khawvel hian hlim turin min ngen a, mahse kan hlim tak tak thei lova. Zion tingtang, Zion guitar, Zion hlamawi kan sak thuthlung fa kan nihna te pawh kha han apply dawn mah ila a hmunah lo chuan a nung tak tak thei lova. Aw, zu inna hmunah te, nula tlangvalna hmunah te, suahsualna puan inah te hi chuan thuthlung fa kan nihna te hian kan thinlungah hian thu sawi thin mah se kan nung tak tak thei lo va. Chuvang chuan Lalpa Thlarau Thianghlim luah kha nai awk hmun a awm hi kan tan a tha a ni. Lalpa finam rawh se. Zainah hian Manipur, Churachandpur daih daih te ka lo thleng ve hi mak ka ti em em a. Eng dang vang mah an lo, ka inkhawm thin vang, Kohhran te zinga ka awm vang a ni. Tawng hriat lo zaiah ka lam vang a ni. Chuvang chuan zainah hian Lalpa thlarau lam rawngbawlna ah hian kan zavai in kan nun i hlim sela. Chutah chuan chaw a awm a ni. Chutah chuan thlarau damna a awm a ni. Lal Isua hian a hriat chian em em chu Amah hnenah lo chuan khawvelah damna famkim a awm lo va, nang leh kei hi khawvelah hian thawkrim leh phur rit phur, thil rit tak phur ang mai hian kan chau thin a, kan vai hian rit phur kan nih avangin nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u, min tih Lalpa finam rawh se. Keiman ka chawlhtir ang che u a tihna chhan chu Isua hian a hre chiang lutuk, zu hmuna hlimna thlamuanna zawng hi hlawhtling an awm ngai lo va, nula tlangvalna lama tlan a hlimna zawng hi hlawhtling an awm ngai lo va, pawisa ringawt buaipui a, Pathian be ngai lo, Pathian rawngbâwl lo va, pawisa ringawt buaipui ho hi thlamuanna an nei ngai lo va, thlarau damna hi hmun dangah a awm lo reng reng a. Nigrimsa Hospital-ah hian thlarau damna pawh awm chuang lo. Khawvel doctor te hian damna min pe thei lo, thlarau damna min pe thei lo. Chuvang chuan Lal Isua hian amah chauh hi tidamtu, thlarau min petu, nunna min petu a ni a, a tidamtu pawh a ni a, tiboral theitu pawh a ni avangin ka hnenah lo kal rawh u, keiman ka tidam ang cheu min ti Lalpa fing am rawh se. A van pawimawh em? Mahni tawk te te ah hian rilru hah nei chu kan lo nei vek a ni. Naupang kum hnih mi lek pawh hi khawvelah chuan phur ri phur in lo ni ve zel a ni. Pastor te naute te hi kum hnih, kum thum mi vel te an ni ve a. Uai uai dawrah han hruai ila, a duh, a duh, a duh an ti mai. Kha te khan phur rit kha ni ve a ni. Uai uai an ngen char char, pawisa awm lo, pawisa awm lo han ti ila an ṭe nghal, an tlu nghal tawh, an tal char char mai. Phur rit phur kan lo ni. Fel hmel deuh te pawh hi, hlim hmel deuh te pawh hi chhungril ah chuan lo rum vawng vawng ṭhin an ti a. Charlie Chaplin an tih khawvela Comedian fiamthu thawh thiam tak Joker tak hi ama chanchin a sawi lah chuan ka chhungril nun lungngaihna leh phurrit thawpikna zawng zawng avanga ka mittui tla thin hi mi nan hmuh lohna turin ruah sur laiin ka leng chhuak thin a ti a ni. Ruah sur laiin ka mittui a ni lo anga ruah sur reng amaw an tih nan ruah sur laiin ka leng thin a ti. Ruah sur apiangin a va leng a, ruah sur loah a tawng char char tihna chiah chiah chu ni lo mai thei a, a nun hrehawm zia sawi na a ni. Chuvang chuan Lalpa mi ni lova khawvela hlim a nuih hi engmah a ni lo. Chuvang chuan mahni phak pawh khian phurit kan phur vek a, ngaihzawng avang te pawhin Nula tlangval na kawngah pawh rawngbawltu pawh hi kan rum vawng vawng fo a ni. Chumi ni avang chuan Lal Isua Krista ah hian damna famkim a awm a. Khawvela damdawi chi tin reng leh khawvela damdawi in tha ah te hian thlarau lam damna chu a awm reng reng lo. Taksa hi ti dam thei mah se thlarau lam a dam tlat lo thin a. Chuvang chuan Lal Isua hming fak hi damna a ni a, Lal Isua hming fak hi thawvenna a ni a, Lal Isua hming fak hi thlamuanna a ni a, Lal Isua hming fak hi himna kulhpui a ni a, Lal Isua hming fak hi vanram kaina lo lian a ni bawk a ni. Hallelujah! Kan han lam tak tak hi a han nuam e aw! Dinthar vengah kan lam tak tak chi ka kaw chi ka vai a ti. Pulpit ah ka lam a, pulpit ah chauh khan ka duh tawk tawh, ka coat ka phelh a kan vai a kan lam a, a tir chuan ka lo vai sang a ka lam nuam lutuk, mahse ka lo lam rei deuh ka lo ngaihtuah tawh lo a, heti chen velah hian ka lo vai ta, ka lo vai kual char char thian te bekah ka lo vaw kual char char mai, engmah hi kan ngaihtuah tawh lo reng, unau ram hlun i a tha lam a ni bawk kan sawi nge. Chaltlangah rawn kan bawl a, kan lam so vak a, kan nuam lutuk pulpit ah ka lam a kei chu lam tual chet hian ka thiam lo a, ban te han vai vel duh chi ka nia. A rawn lam kual boruak a nuam bawk si, ka zawn he lai a rawn thlen hian lam chu tawng hriat loh na rawn bei thei Bawiha rawn ti ta mai ri deuh in thlarau a hlim lutuk awm ngai a hre tawh lo kha a ni. Bawiha rawn ti vat a nui deuh suk a, lam lam ka ti ka lam leh nghal mai nia ka han he lama thlen ve leh a rawn leh hawi leh a, khawiah nge ka awm? He ta hian lam reng si a. nuam a ni. Lalpa fak lam hi chu eng dang mah hi kan ngaihtuah leilung thil hi a lo ruak zo a, sum leh pai leh motor in leh lo tha zawng zawng te hi a awm ve ni tih pawh kan ngaihtuah lo va, khi lamah kan awm daih mai ni. Chu chu ni. A nawm em em na chu khaw pakhatah pawh kan naupan deuh laiin an hlim lutuk a, an zaikhawmna in kha a kang a nia, awi pang deuh a sak hi nia, a sam type rat in an tiang chi hlui deuh tawh hi nia, hetah leikapui kan tiang, lukapui kan tiang, bel chhia te vawk chaw te thleng silna tui dahna te an tisiam ang chi pawh kha chhe deuh mai hi a awm bawk a, kawngka te atangin an chhuak thin a tukverh kan tih atang hian. A neitupa ber mai kha tui lutuk mai kha hlan sak zawh khan la tawp thei lo, a tlan kual a tlan kual a, haw huau a ti kawngka te lamah khan a va chawm a va tum chhuak ta mai a, an lei ka pui a chim ta, kawmthlang lam a ni thla ta rum rum mai, an zu tlan thla chu le. Bel hi bel vawk chaw bel an khawlna vawk chaw an dah khawlna bel lianpui mai lo khum tut mai a, bel chhungah chuan Hallelujah eh a thi tawng chu kan tih dan kha a lo lo khum tut mai a nia. Lalpa fak hi chuan maw khawvel miten mawl amen ti mahse kan damna a lo ni. Chu thlarau thianghlim min pawl harh chuan duh avangin a ni. Ka hnenah lo kal ula keimahin ka chawlh tir ang che u a tih ni Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan zainah hian Pentecost mite thlarau rawngbawlna tawng hriat loh rawngbawlna ropui tak mai kan neih hi kan ral thuam a ni a, hman zanah te khan kan han zai a tiraw zai ram kha lo kal a, rawn inkhawm a hma zan rawn inkhawm lo vawikhat rawn inkhawmna kan unau te kha a hma zan an absent a, an vawikhat rawn inkhawmna khan an han tul a. Lam tum chiah lo pawh ni mai thei, mahse, Thlarau mi a nih avangin Lalpan a lo chhinchhiah tawh avangin kha Thlarau Thianghlim khan Lal amah fak leh chawi mawi turin an hnuk chhuah kan rawn tul ta kha a nia. Zaia pawn veng lai lam mi kha in tul tiraw ka van lawm tak em? Tunge kawr eng ha kha? Umm, tha khawp mai, rohlu lo chhinchhiah deuh rawh aw. Alex a te hi a tlangval lai hi a zei ve thei khawp mai a, nupui a lo neih hma lovin tlangval ho ila ka duh khawp mai a. China pawhin han tul te kha a ropui a ni. Vawikhat tul hi a man a van sang em, a man a va han to em. Chuvang chuan Lalpa fak thei nun hi a hlu ber mai a, Lalpa chawimawi thei nun hi a hlu ber mai a ni. Eng ang pawn chhungkua hi awm thei mah ila, hausa mah ila, Lalpa nena kan len ho, kan chen ho loh chuan hlimna leh chawlhna a awm lo zia hi chiang takin ka mit ngei pawn ka hmu a, ka hre ve a ni. Tum kha chu kan rawngbawlna inah vengah, kan rawngbawlna vengah mi inah kan leng a, an lo inhau pawn atangin ka ngaithla reng a. Ka ngaithla vek a, ka lut ang e lut lo aw ka ti a, mahse an inhau kha hre lo ang na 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 ka ti ka va lut a ni. Hre lo ang deuhin an ngawi ta hmak mai a, an pa ber hian zanga kip hlui hi zanga kip thi ta lianpui ang kha a up kha Khatiang hun lai khan a lo chhiar a ni. Lo chhiar a tak khawp mai Pastor Zangte khan ka min kan pe se aw. A lo chhiar mawlh mawlh a, hei an awm aw tuten lo leng tawng tawh suh a ti zuk kha an pa khan ti zuk a. Room chhungah khan steel almirah te kha hawng bur bur a an nu khan hmeichhe lungsen tawh hmeichhe thinrim tawh na lai leng hi chu in ram thlak a nia. Fel hmel deuhin tikhan in chhum in enker a in lo sual zek zel a. A ang char char mai a. Kawngka room kawngka atanga an rawn chhuak leh hi chu e an pa khan pawisa clip khan la Tawng tawh suh ka ti lo i zawng i ti ta mai. Pawisa clip khan a vawm a, a vawm ṭhelh avanga khan a ri tup mai a, a tla thla pahnih pathum vel kha a dawk a ni, zanga tlang pahnih pathum vel kha a tla darh a. Chuan e e e ka ti a, mahse ka ding reng va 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 dan a va dawm beh pawh kha ka tum chuang lo, ka ham kha ka hrilh e e ka ti a, pawisa khan a vawm a. Ngawi tawh rawh, an tiang vawi khat an vawm leh e, zanga kip khat ah chuan kan aw zia e. Kei Cheng 250 vel ak khan cheng 250 vel kha ka ak a nia. An van hausa em, an va re thei em. Ka va re thei em, ka va hausa em ka ti a ni. Ka khawngaih khawp mai. Inkhawm ngai lo chhungkua an ni. Pawisa ringawt buaipui an ni. An inah kan leng a. Chu chu ka ngaihtuah a, pawisa kha chu aw, an na a ni, pawisa kha lo chhiar a lo ziak fel kha a ni. An monu kha a chhar fel sak mawlh mawlh a, an nu leh pa in ti thirhlim tawh sia, mahse kut chu min thlak zui lo va. An pa kha kha ai khan tlem in la thinrim se kha ka duh deuh nachhan a awm a, a thinrim lutuk khan a ti khan te pawh kha nei vek rawh, nei vek rawh min ti se ka duh hlauh tawh a, mahse a a thinrim zui ta lo a ni. Min an pe ka ngaihtuah lo ka haw kawngah khan in invawm nan an hmang mai mai a, min han pe se chu e car ka lei nghal ang a, bullet ka lei bawk ang a, ka license pawh hi ka dah kir mai thei. An van hausa em, an in a va nuam em, mahse a chhung boruak a va chhe em, an in a va mawi em, an nun dan a va chawp em. An inah khan kei rawngbawltu naupang te kha ka va lut ve a nia. Chung thil te ka ngaihtuah chuan a ni, nizana kan sawi tawh kha. Mi zawng zawng hlawhbet ang an ni, an ropuina pawh hlawhbet par ang a ni. Hlawhbet chu a vuai a, chin leh mai a, Lalpa thu erawh chu chatuanin a awm reng ang tih hi Lalpa fing rawh se. Sum leh pai leh ropuina leh hmingthana in leh lo hausak a tin reng hmang hian mite i par vul thin mahsela Lalpa thu an neih loh chuan rei lo te atan chauh a ni a, an lungawi chhung pawh rei lo te atan a ni a, thlamuanna te pawh an hmu a mahse rei lo te atan a ni a, mahse Lalpa thu neitute hi chu Kan lungawi lo ber lai pawhin kan thla muang tho a, kan thla muan lo ber lai pawhin kan lung a awi a. Hallelujah! Lawmna thuruk kan nei khawvelah hian eng pawh lo thleng mah sela kan zam lo. Psalm number 46 ah chuan, Pathian chu kan inhuhimna leh engtia ti kha kan inhuhimna mangan lai tanpui vantu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlang te tui finriat chhunga insawn mah sela kan hlau lo vang, an han ti ropui ka van ti em? A tui te hi ri hum ri hum humin phul bul bul mah sela, a fawn nasa ta vangin tlang te tui finriat chhunga insawn mah sela kan hlau lo vang. Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui khi a ti lawm thin. Chung lungbela awmna hmun thianghlim chu Pathian Jehova chu a laiah a awm a, a nghing lo vang. Jehova Pathian chuan khawfing chah hunah, khawvar hunah a mite chu a tanpui ang a ti. Lalpa fing rawh se. Van khawpui lai taka awm khi Jehova a ni a, Lalthutpha lai taka Jehova a thu a, kan peng lo Pathian pakhat thu a. Thupuan Musarih chang 17 ah chuan, Beram no lal thut phah lai a awm chuan vengtu a ni ang beram no chu tunge? Isua mawle, Jehova lal thut phah lai taka awm kha Isua beram no a ni a, chu chu a lo kal a, chu chuan min awmpui a, khawvelah hian khawfing a lo chah hunah pawh hian min awmpui dawn a ni tih kan hriat avangin tunlai khawvel thil lo thleng te hian min ti zam lo vang. Pastor Alex a kha a zam deuh em aw ka ti. I zam lo ang u rawn ti rawn tia mah kha zam nge mawni ka tia Covid 19 an tia mi enge kha Corona virus an tia a Imphal ah te pawh an hmu chhuak te kha an tia tak tak em mai ka hre lo an la hmu chhuak ang chu an hmuh chhuah loh ten Isua an dawt a sawi dawn si Luka bung 21 thu ah khan in min chinah ka rilru rawn lang vang vang a kan inah Lalpa lo kal leh huna thil thleng tur an sawi te kha a chiang em em in ka hria. Hri te leng ang, lir te nghing ang nghing ang, ṭam te tlang in do thu thang te in hria ang tih hi a dik em em mai a, a lo kal leh dawn a hnaih tawh vang a ni. Chuvang chuan Khawvel hi a thla phang tawh a, kan thlamuan a hun ta. Hallelujah! Kan lal ber a lo kal dawn tawh a ni. Chuvang chuan hlim takin lam ila, chawimawi la in lam tak tak ila, chu chu kan damna, chu chu kan chawlhna a ni a, chu chu kan phurrit paihna a ni a, chu chu kan hrehawmna, kan natna zawng zawng tihdamna a ni a. Aw, Pastor Zamte lam kha vawiinah video ka en reng, ka WhatsApp status ah kan hmang a, aw, a va han hmuhnawm tak. Pastor Zamte pawh a lo la ta lo ve tih kha caption ah ka hmang a. A lam an vei an ti an ti ti he tlai fai in a lam thei a ni. Pastor nu kha lawm hle rawh se ka ti hma zan ah. Pastor nupui a nih hi lawm hle se la. Pastor Zamte pawh Pastor nupui pasal a nih hi lawm hle rawh se. Lalpa rawngbawl hi a ropui ka ti em em mai. Ka nunah hian vawi tam tak hriatna hi a lo thleng ve a, tawng hriat lova zai ho zinga awm tam lo tur leh tawng hriat lova lam thin te zai sak lo tur hian, hna dang thawk tur hian, thil dang ti tur hian ka nunah hian doctor tha tak tak in tarlang a awm ve fo thin a. Mahse, zan ka mut hmunah te ka ngaihtuah vang vang hian tawng hriat lo zaina tel tam theih loh hi ka nunna a hlauh ber a ni. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Ka aw ka hrawk ka rawl te hi zai a ngai ang a tih kan thian pakhat doctor in min hrilh a min hrilh leh thin a. Mahse zai a ngai ang a an tih rual chiah in zai lovang ka zai dawn tih hi lo thleng nghal thin. Zai ai chuan zai ka duh zawk. Chu chu ni mai. Pasanga te pawn indim deuh la, Pastor Zam lo indim deuh ram min ti thin a, a lo thawh chuan a indim thei lo reng reng. Indim lo pawh ka ni lo maw, indim pawh kan ni chuang lo. Lalpa hian min dim vak lo nia. Min hmangtu Lalpa min hman phawt chuan a tawk ka ti mai. Hmazan hmazan ka sawi tawh kha, thih chhan. Tawng hriat lo zai te pawh hi ti se lo. Zai nasat vanga thi nih kha ropui ngawt ang ka ring. Engpawh ni sela chuvang chuan Lalpa faka lam hi a nuam ber. Lalpa biak buk a awm hi a nuam ber. Kan rau kan rau loh lai pawn kan hlim loh lai pawn khawmpui a nih loh pawn inkhawm reng mai la. Kan nun hi vanah kan lo thuk ru a, kan lo him thin a lo nih nizanah kan sawi tawh kha. Psalm number 44 chang khatah chuan Aw sipai hote Lalpa, i awmna chu a va duhawm em? Ka nunna hian i biakinn hung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a chauh phah thin. I hriat loh lai pawh khan i nun chuan a ngai a mamawh a nih chu. Lalpa maicham ah kal thin rawh. I maicham kiangah te chuan chawng zawng in bu an nei a, vamur pawhin bu an nei a, an naute dahna tur hi. I ina awm te chu eng a thaw le, nang chuan fak fawm ang che. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah te hian bazar ah ka awm ila chu Lalpa kan fak lo mai thei. Engzat man maw? Engzat man? Kan han ti vel ang a. Zanga zahnih zakhat kan ti vel ang a, khawvel thil hlir kan buaipui dawn. Mahse Lalpa inah kan awm avangin kan eng a thawl a ni. Kan hotupa upa la nei kung pawhin rawn inkhawm lo sela chu eng nge ti ang aw? A online mai thei. Kan online nasa tawh tunlai khawvelah chuan online hi kan ni deuh vek tawh. Kan lo online emaw kha nia nga tikhan maw district group ah a inkhawm peih lo thenkhat te lo inkawm a na rawn inkhawm ve tum miah lo te nen kan district group vel bial group vel an lo infiam emaw ni kha kha a ni ve thin a. I ina awm te chu neng a thaw le nang chuan fak fak ang che chu chu ni thawkrim leh phur phur te tana hei hi hospital hmasa ber tur a ni. Hei hi damdawi in lian ber a ni. Hei hi damdawi in tha ber a ni. Depression nei ho pawh hi tawng hriat loh zaiah lam ser an tam ka ni. Hmanzanah ka ngaihtuah vang vang a status a enge ka update ang aw tih mut dawnah ka ngaihtuah mi lo chhiar atanah ka ti a. Covid 19 invenna tha ber nia ka hriat ve chu khawvel doctor Chinese, American doctor, Japan doctor ten an tunah an bei nasa lutuk chu chu tha chu chu tha an rawn ti a. A thenkhat chuan a rawn thlen hma hma hian an lo practice tawh Mizoram ah te pawh. Hmanzar pawh lungthu lian khuanpui asin aw an haw em lo a. Lal rohlu an lo hrih ngam lo a, rohlu an mawl a tih lutuk an hlau a, an lo hrih ngam lo a. Mahse a hre leh tho a hei min hrilh chhawng a. Mizoram ah naute pakhat a lo piang a, dar 12 a ni lo, a lo pian vel e rawn tawng a. Pian rual khan lo tawng nghal nih chu. Artui pum khat theuh a chhungin ei ula, dar 12 ah chiah chiah in ei anga. Tichuan hemi corona virus hi inkai thik thei dawn lo a ni tih hi an lo hria ni awm e. An inhrilh dak tak tak chu lungthu lian khua khan. An dawr ami artui an inchuh a, a inchhungah pawh chhum loin kawng sirah te an chhum a, dar 12 nga ngat naupang mutui lai pawn kai tho a, artui ei tur dar 12 artui ei tur a ti tap chung khan an an hmuam artui chhung hmun hmuam eng tut tut ni awm tak a ni a. Lalrohluan, Lalrohlu kiangah mi thenkhat chuan i hriat kan hlau reng a, mawl min ti dawn lutuk a kan hring ngam lo che a, i lo hria chu va pawi em lo tia an ei zawh hnu khan an mahni pawh kha mawl an inti a ni. Kei ka hriat ve chu tawng hriat loin zai vak ila, lam vak ila. Chuan Covid 19 awmna hmunah kan awm lo vang a, tichuan kan inven theih ber ka ring. Tawng hriat loin hlauh ka ring tlat heng virus ho hian Zion virus hian hlauh ka ring tlat a ni. Ka ti damdawi damdawi rawn sem pawn kan ei ve tho a mahse ka thinlungah hi thlarau damna hi a pawimawh ber tih ka sawi duhna a ni. Kan thlarau chawlhna leh damna hi a pawimawh ber avang ka thalaipui te u. Lalpa tan lo thawk rawh u, Lalpa inah awm rawh u. I biakin hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk a. Sualsualna puan in te awm ai chuan kan Pathian biakin a kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk. A va ropui em, ni sang khat sualsualna puan in tih hi a hreawm loh, hlimna ni concert a ni. Oh my darling va tih vel kha a ni. Kum sangkhat ni lo, ni sangkhat chu kumah ka chantir thin a, kum hnih leh chanve vel zet chuan ni awm tak a ni. Kum hnih leh chanve vel hi hlim takin maw zankhat concert-na kal pawh nuam a nia, nuam tak a ni. Vawikhat chu ka tel tawng ka pian ta mai, Sir Alex. Thianpa nia chungah chuan kan sar ve a ni kha. Kei chu ka ti lam lam chu ti tak ka ni. A hnung berah ka awm hle hle thei lo tih chuan kan thian ho kan inkuah a heta tin a chhak tlangah kan en a. Mahse hla thum vel a nih kha chuan e stage bulah tawnzau ah t-shirt vai mahse pian zai lem ber ti tawh a ni. Khatiang chi tlat kha ka ni. Kum kum hnih leh chanve hlim taka va awm aiin ni khat hi Biakinn chawkidar-ah gate duty-ah kan Pathian Biakinn a kawngkhar vengtu nih pawhin a hlu zawk a ti a nih chu. Khawvel parmawina hi chu ni engzat pawh chen ila, kum tam tak pawh chen ila, lungngaihna mai a ni tih Sam ziaktuin a hriat chian em em avang hian ni khat lek Lalpa maicham a awm hi a tha tih Lalpa Lalpa thu kan lo hmu ta chu Lalpa fir rawh se. Solomona te kha aw Lalpa kalsan nih hi a va rapthlak em. Pathianin a kalsan chiah chuan i tawngtai pawhin awmziam tawh lo i thlamuan loh vek chuan Pathianin a kalsan che a ni maithei. Pathian i biak tawh hnu pawh i la thlamuang lo a nih chuan Solomona te kha temple a hlan dawn a, a hlan hma lal a nih tir te khan a van ropui em? A va ropui em? An tawngtai a, ka pa aiawhin church ka la dawn si tih kha a rilru awm a ni. Hausak na te ropui na te hmingthan na te ka dil lo che Lalpa, i mi heti zozai mai ka pa aiawh a church la enkawl tur chuan kei chuan ka tlin lo ang finna min pe rawh an ti chu Lalpa hi a lawm a ni. A mi te enkawlna a ngai pawimawh kha Lalpa a lawm a ni. Lalpa nen khan live in inbiangin Lalpa nen khan an inbe chiang a ni. Temple an an sa a, an sa zova an hlan ni pawn chhum a lo zing khat vek a, Lalpa kha a thil tih theihna kha chhumin a lo lang a. Solomona leh Lalpa hi an va inhnaih em, an inkawp tlat a ni. Ka thawmhnaw ka ha tia ka ha tlat ang hian Lalpa hi awmpui a ni. Mahse. A lo hausa telh telh a, a lal inchhung te chu a lo ropui a, thil a lo ngah telh telh a, a chhungril lam erawh chu a lo pachhe telh telh, a lo tlachhe telh telh a lo ni. Hlimna leh lawmna tur a ngah telh telh a, a hlimna ber chu a lo kiang telh telh zawk a lo ni. A buai buaipui tur a ngah lutuk a, nupui zasarih leh hmeisang, hmeizathum, sangkhat, Eh, a office hi chu a lun cher cher ang chu. Mi sangkhat kha ni Fa an nei anga chumi lakah chuan fa an nei anga fa an nei aw i pa ka i pa va dil rawh uai uai leh na chu an ti khat a buai dawn lutuk buaipui tur a ngah lutuk a buaipui tu pawh a ngah tak lutuk avangin Lalpa a buaipui hman tawh lo va Lalpa pawn a rawn buaipui hman tawh lo va ni Pathian kalsan ni hi a va rap phak em. He Kohhran pawh hi General ang pawhin District ang pawhin General ang pawhin a lo ngaithla tu apiang ten han ti leh khang lai a camera khan kha a lo ngaithla tu apiang ten Lalpa Kohhran hian Lalpa lam tih zohna leh Lalpa ropuina puanga kan inpekna ni lo thil dang hi kan dah number one chuan Pathianin min kalsan dawn. Pathian kalsan nun hi a rapthlak lutuk avangin amah ang kan nih ve loh nan a testimony hi tlawm leh zah pawh dawn lovin chhak thang thar chhuan lo la awm zel tur ten an lo en atan an lo pian thar zel nan a rawn ziak tawp mai ni. Thuchiltu chhiar rawh. A story hi a rapthlak a ni. Hlimna leh lawmna a chena a nawmsak zia a sawi char char hnuah engmah a lo ni lo. Ni hnuaia thil awm tinreng hi engmah lo mai a ni. Pu Marin a hlain, Ni hnuaia thil awm zawng te hi engmah lo mai a ni e tih a rawn lak chhuah hian mi chang hi a sawi zel a sawi zel a. A tawpah phei chuan heng thu A testimony zawng zawng khaikhawmna a rawn sawi ta a, heng thu zawng zawng khaikhawmna a tlangkawmna i lo ngaithla teh ang. Pathian tih lah a thupek te vawng rawh. Chu chu mihringin a tih theih awm chhun, a tih tur awm chhun chu ni mai a ti. Lalpa fiam rawh se. Solomon hian e, biak tur a ngah lutuk tawh Lalpa be hman lo va, betu a ngah lutuk tawh Lalpa pawn a be hman tawh lo va. Lalpan a kalsan ta chu a hreh awm ang. E, nupui te a van ngah reng reng. Keini chawimawina vawi khat pawh kan pe thei lo a nia. Chawimawina vawi khat pawh kan pe thei lo a nia. Anni chu nitin sebawng pa beram an han talh zawng zawng kha e, a tui ngawt ang an hang chhum ang a kar ka mithlai ka hmu. Velpui an han han ti tawh e. A Pastor Alex Imphal Pastor te pawh chuan ei se chu kar khat nan zun a thlum nghal a, an BP sang nghal mai thei a ni. A sial dawn lutuk. Nupui te khan ngah pawkin pakhat pawh kan la hmu lo hlua. Nang pawi khawi khawi emaw ni in kawl kual ve thin a mahse a fu tak tak thei chu lungthu lian a nang mai ti rak rak. Nupui 700 leh hmei 300 a nei a, a vangah em an hming pawh hre seng dawn mi le hotupa le ka rin dan chuan an hming pawh hre seng lo mai thei a number in an koh ka rin deuh a. Engemaw zawngin a nge bawlhhlawh zawng lo ngai lo ta ila, nupa te chu zanah room khat a mu ta lo nia, a nupui ho kha sang khat an nia, han mutpui dawn ta se, vawikhat den den han an room theuh ah khan mu dawn ta se, kum hnih leh chanve ai leh service a ngai dawn a nia. A nupui ho pawh khan engtin tih aw a chhiar loh ten information an peng a, a number in number number 51 naktuk zan naktuk zan a lo riak a, number 70 lo va nghak deuh rawh kar leh a an ti a bawlhhlawh zawn ka sawi lo ania a number in an pek ka ring a va nghah thenawm serh tan lo Lalram fanu te han nei ania e khei khei khei. An hmel that dan tur hi chu a lungawi lo, a dang a nei leh zel, a dang a la nei leh zel. A pui a nia, rilru hi a sang a ni. Pastor Alex-a ten anmahni chen vel an nei a, an lungawi a. Nizanah a bike kan sawi kha vawiinah khan a bike kha in lo sil sak maw? A tul hle tawh a ni ka ring chuti a lo sil chuan lo pil theuh tur a in blanket sukna a bike in sil a. In ti thiam reng reng kan tual upa kha zei kha tia. A ke vawitlai kan chawi khawm lah khan a ke zawng zawng ar ke kha broiler ke kha plate ah lo suak hrang vek a, a rawn sem a ka lawm khawp mai a. Sa kha a bel ah ka va en a, a ke awm em ka va ti lai tak khan a rawn chawi ve hian plate in 10 an ti a, an ti fiam thu maw ka ti a, chaw ei kham khan room ah ka va lut lah kha an tawng ka hre, pastor pa chu ar ke man a la pe lo si le room ah va awm bo daih a. Min va han ti zak ve aw. Ka nei, ka nei, ka nei lutuk. Chuvang a ni ka rawn chhuk ka pek nghal che u. Kha kha a nia. An sei, an sum tuak kha ropui ka ti. Aw, chiang sawm lek ka lo pe kha. Ka inchhir zawk 50 vel kha lo pe ila, ke hnih vel kha lo ei ila. Pastor Zamte chuan ei ve rel rel em? Nu berin thawhlawm tur a pek nghak kha a ni a. Chuvang chuan Lalpa kalsan ni hi a rapthlak lutuk a aw. Psalm number 35 han en ila a testimony thu leh hla thiam, hla phuah thiam miril an ni a. Solomon-a te pafa hi Psalm number 135 na ah hian a testimony an sawi chu, Ka nunna hian Pathian nung chu a nghak reng a, a thu pawh ka beisei thin a ni a rawn ti ta mai. Ekhai aw! Hmanah khan an inbe reng sia, hman kumah kha chuan Hman kumah kha chuan temple ah te khan Lalpan chhum nen a rawn kan kha a ni a, mahse tunah chuan engtin nge tih Solomon-a a van rap thlak em kan lo chhiar teh ang nghe nghe a Bible thu hi aw, Lalpa kalsan i nih chuan maw ka thalai pui teh u, Lalpa kohhran teh u, Lalpan min kalsan chuan khawiah mah hian himna a awm lo a ni tih hi hre thar leh ila. Aw Lalpa, tui thu tak atang hian ka au a che. Tuiah han au dawn teh au au tui tui hang nghal mai ang. Chutiang ang deuh chuan a nun chu Lalpa pawh ko thei tawh lo khawpin tui finriat chhunga awm angin hla rawn khua nih chu. Khawngaih ka dilna aw hi i bengin ngaithla i bengin ngaithla rawh se. Aw Lalpa, nangin khawlohna te i chhinchhiah chuan, Aw Lalpa, tunge ding ang le? A rawn ti ta nih chu. Solomon he a va inchhir tehlul em! Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni, ṭih a i awm leh theih nan a va inchhir tawh em! Pathian min ngaidam rawh a ti ngam chiah tawh si lo. I hnenah ngaihdamna a awm a ni, ka ṭih leh theih nan che, a ti nih chu. Aw Lalpa, aw Lalpa chu ka nghak reng a, ka nun, ka nunna hian a nghak reng a, a thu pawh ka beisei a ni, a ti nih chu. Lalpa thu kha a dawng ṭhin a ni, a dawng tawh lo. Vengtuten khawvar an thlir ai nasa maiin, a ni, vengtuten khawvar an thlir ai nasa maiin a rawn repeat leh nih chu. A va uar em! Ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng a ni, a ti tawp mai ni, a va rapthlak em! Sipai an duty an tih Bible zirmite chuan sipai an duty a sipai gate ah santiri an duty a an mu thlu lawp lawp a tlaivarin an duty lai te chuan an ni chu zingah khua lo var anga dar nga dar ruk velah chuan duty tur sipai dang an lo kal leh anga an rawn duty chhawk anga kha pa kha chu inah haw anga a chhungte inah hahdam takin anmahni inah a va mu dawn a ni a. Anni chu ni an nghak chhuak dawn, khua lo var dawn an ni tan chuan ka tan chuan khua var ve thei reng reng lo, vengtu mai mai ka sipai ka chhiahhlawh te mai mai ai pawhin keimah hian ka chhungril nun khaw var hi ka nghak hlel zawk a ni a ti ringawt mai a ni. Lalpa kalsan nih hi a va rapthlak em? Pathian ti thei lo nih hi a va rapthlak tehlul em? Chuvang chuan Zaina hian Lalpa hming kulhpuiah tlan lut ila hlim takin chutah chuan kan phurrit zawng zawng te kan lungngaihna zawng zawng te chu a lo kiang leh thin Lalpa fing a rawh se. Ka sawi ang khan miin zu ah thlamuanna leh chawlhlan zawng an hmu lo a tawpah an beidawng kan camping-na rawng kan bawl thin a aw zu a hlimna zawng hi Drugs lama hlimna zawng, mipa hmeichhiatna lama hlimna zawng te hi aw, an lungngai lutuk. An hlimna sat avanga an lungngaihna avangin an rawn lut thin a nih chu. An inpuang, an testimony ten sawi kan tawngtai a, a hran ten kan counselling a, special case deuh chu tikhan counsellor te va lo va kawm ru kan ti a, a rapthlak a ni. A then chu ramhuai te an rawn pai a, ramhuai kan hlawhchhuah te sawi tham a awm ve a ni. Tum khat phei chu kha ramhuai kha strong khawp mai. In la speaker tawk hian kan vo ve a, Ngawi rawh, awm tha hle hle rawh ka ti a. Hehehe, i hau e a, min thiam. Ka mitah hian min en rawh, ka mitah tak min en rawh, mai mi chhing suh, meng rawh, meng rawh, ka mitah min en rawh kan ti a. An rawn meng thut mai chu le ish ti ti deuh hian an rawn meng mai chu a speaker zawk kha ka phu leh sia ka ṭek chhuai mai mahse ka ri ka luhlul khat a Lalpa ka inti chak tlat mai ni. Pakhat pawh engzah nge nih engzah nge nih pa pa panga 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 ti an man bet a chhuatah hian panga mawi nih khawilai nge in awm sawi rawh ka ti a, a taksa hmang zel khan ramhuai khan inpuang zel min khami ṭum kha chu Lalpan min pui a. Tah hian tah hian tah hian hla an hmel chhe thei lo rapthal tuk. Lal Isua min chhuak rawh tih thu ka pe awm ziam vak lo. An strong ve lutuk. Chung lamah ban ka phar a, tawng hriat loin kan tawng a Lal Isua min chhuak rawh ka ti kan zu nem chiah hian mei ning a dep ang hian aniang chu an a che fak fak a an chhuak leh a ti khan pakhat te te khan an chhuak zel a ni. Engzangin a nih la awm em? A ngawi reng a, a la awm a ni ka ti a. I inkuang dawn lo maw kan sawi sa leh eng che kan tham vel khan a rawn ti leh ta. Engzangin nih keimah chiah keimah chiah keimah chiah khawiah ngei awm i awmna lai sawi rawh a hnute kawk ta mai. I sumin chhuak rawh han tia han command kut a chhuak thil ka kut a tia zu khawih kha ngai bawk sia a hnute zawnah tak mai kha awm bawk sia mi min en thup bawk sia e hnute khawih chu kan ngai ta phawt mai ka ti Isua hming a hnute kan khawih dawn a hnute a hnute ah tak mai ram huai kha lo awm a a ralthla zu kha ni ko mahse hnute han khawih chu ka zam deuh chhuak rawh ka ti ngial pawh a chhuak thei si lo tawp ah chuan Kan sawisa leh teh che tawng hriat kan tawng a ti kan Lal Isuamin Lal Isuamin chhuak rawh a ti ka zu nem dawn chi chu ka hreh leh dawn a inkar leh nek a inkar kan sat a kan sat pawh a chhuak rawh kan ti a inkar ah hian a pahnih kan then phak mai a mahse a ka la ka la zuk kang hrih lo deuh tlat helam sawi dan lo la tawm a. Mi rawn ṭham leh ve khang lan kha chu e, nute e, nupui e lam a sawi theih lo a, i sawi chuan ka la in ṭham an sawi sa ta ni kha, Lalpan hnena a chang ta hram a ni. Pawi lo, Lalpa pawh min ngaihdam ka ring a, Isua hminga nute sawi sak kha chu maw? Ka chhungte pawn min lo ngaidam a niang chu. Lalpa kalsan ni a rapthlak ka ti na nih chu. Chuvang chuan China hian Lalpa min kulhpuiah tlan lutin Lalpa hi vel ang a tawp ber nana kan thupui nai awt a awm hi a tha kan tih kha Lalpa thlarau a awm hi a tha. Davida lungngai em em a Saul-an a um a um a ni e hmelma hian min um min um mai a ni. Thlemna hi a lo thleng a, harsatna a lo thleng a min um min um mai a ni. Davida chuan tih ngaihna hre lo, tlangah te, pukah te, khualkhurmah, lungpuiah te va biru thin mah se, va tawng thin mah se, a thla huang tak tak lo a nih chu. Biruhna hmun dang a awm lo, thlamuanna dang a awm lo. A tawpah chuan Rama khua Naiawtah ka pu Samuela, kan rawngbawltu Pu Samuela bulah ka va kal teh ang an ti a, Naiawt tih chu luah kha chenchilh tihna a ni. Tawng hriat loh zaia lam that si a lo lang dawn ta tlat mai. Tawng hriat loh zaia tui taka lam hi a va tha em? UPC te zinga tel hi a va tha em tih kha a lo lang dawn ta tlat mai. A va kal ta a, Saul a hlau chung chungin a va kal ta a chu le. Samuel-a'n a lo dawngsawng a lo welcome a, a lungngaihna harsatna te an sawi chiah chuan Davida chu a lo dam ta vek mai a, hmelma ka nei tih pawh hre tawh lo hlim takin zawl nei te ang khan thlarau tawngin a tawng ve ta a, i ti mai teh ang. Tunlai UPC nen in sawi vel mai a, kan kohhran mi tur a ni tho a, tunlai a awm se UPC tur tho an nih vangin kan sawi UPC nghal mai e. Thlarau lam tawng hriat lo te nen an tawng ta zawl nei tawngin rawng thlarau rawngbawl hian an tawng ta nih chu. Mahse, nizan a i tul a, vawiin a i tul a, zanin a i tul lai pawh khan, he naiawt a i chen lai pawh khan Saul a lam pang sai hmelma lam chu an lo chawl chuang lo, an bei lo chuang lo. Pastor kan nih chhung pawh hian hmelma chu a chawl chuang lo. Rawngbawl chu tam tak an lo tla chhe tawh. Hmelma hian min um reng tho a nih chu maw? Chuvang chuan Davida pawh chu hlim takin a awm reng lai chuan Saul-a hian a la zawng char char a. A tawpah chuan Rama khua Naiawtah Davida a awm tih an hre ta chu le. Pastor pa te sawi dan ka pu nia nih hi Master ni sawi thiam ber ka hria. Bible ah hian vawi thum vawi li hi sipai a va tir a nia, Saul ah hian a bei lo duh lo reng reng. Mahse an khawih na thei lo reng reng. Sipai va kal rawh u an ti a, sipai hi va tir hnem khawp mai an sipai captain ho in an va kal an captain ho in an ti alawm. Yes sir kan va kal ange, rawn man ngei ngei ru ti an va kal ta. An va hual ta, Davida chu an va zawng ta, a awm nan hre ta, Rama khua nai aw ta. A gate chhung zawng zawng kha Lalpa thlarau in a awmpui si, Davida te tawng hriat lo an lo lam lai khan sipai captain pa chu va kal ta, Davida, hands up! Hallelujah, amen, amen, ti lut nghal a ti a, Lalpa thlarau in a lo khawih nghal a, Naiawn revival chhungah intihna ta rem tlat lo. Davida khan, Ka hmelma ho chu min lo la um zui a ni maw? Kan that hna tiang pawh ti lo reng reng. An in ngei ta vek mai a, sipai dang pawh kha gate chhung an rawn lut chiah kha chu an rawn tum lut nghal zel a, hallelujah rawn bei phei nghal zel ni awm tak a nia. Tichuan le, Davida chuan, Ka lo vaw thlu ve dawn tih lam a ngaihtuah lo. A chingchang khan la ta, thlarau lam hla, Psalm number 23, Tiu tiu tang lung ti leng thei tak khan, Min vengtu chu Lalpa a ni, Hallelujah, Amen, Amen rawn ti chhuak ta ni awm a ni. An lam suau suau mai a tia lo. Chawlhnu her a lo nih chuan an tih tur zawng zawng pawh khan theih hnih vek a. Davida tihna kha theih tawh loh Lalpan a hum him a, Lalpa min chu kulhpui a ni a, mi fel chu a tlan luh thin a him thin tih a lo ti ka ni, Lalpa hre rawh se. Chumi chuan sipai captain pa chu a inhleng fai a, I a tlai tawh ka ru, haw ang u, haw ang u tia an insiam ta, an awm phaw te an ngun hnam te la an chhuak a, sipai lu mum pakhat chuan, Vawi kan chawi mawi na kal chu ka van hlawk em a ti a. Davida man tuma kal kha an nia, mahse chawi mawi na an va thleng ta le, report an va pe ta. In lo man em? Man lo sir. In hmu em? Hmu e sir. Ngatinge in man lo? Ka hre lo sir. Lalpa thlarau in a tih a danglam vek alawm. Lalpa thlarau thianghlim hi I nunah a chen a, Lalpa hnenah i chen tlat chuan hmelma hian tih ngaihna a hre lo vang che. Rawngbawlpui te pawh in ngei palh thei ni. Kan ngei deuh te lam an lam char char a, an hallelujah ring tlat chuan a tih chhiat thei lo reng reng. Mi in mit bei mah se kan lam tui a, kan hallelujah ring a kan in hman that phawt chuan min hmeh thei lo reng reng. Saul a la beidawng lo. Sipai hnang a va tir leh va kal ang chuan anni kha rawn man ngei ngei rawh anni pawh chu ngai te bawkin gate an va lut chun va lam i va bei leh anni pawh chu an tih tur kher lovin an va lam chaw hma thap a ti an va haw leh in rawn man em man lo sa ngatinge anni pawh chu in rawn man lo in va hmu lo mi hmu e sa. Ngatinge man si lo, kan va lam sa. An tih tur lam reng reng an ngaihtuah lo, Lalpa Thlarau Thianghlim hi chu a champion a ni. Kan ramah hian mi in min bei mah se, kan ramah hian mi min tihchhiat tum mah se, khawi hmunah pawh hian keini aia lian te pawh hian sipai ngah zawkin min bei mah se, Lalpa Thlarau Thianghlim in hmangaihna nai aw tah hian tumah min tina thei dawn lo a ni. Isua hnenah ka him ang a, ang chhung nuamah chuan ka thlarau a chawl ngei ang, anin min hliah khuh ang. Hallelujah Lalpa fing am rawh se. Isua hnenah kan him thin, Isua hnenah kan dam thin a ni. Mahse hmelma hian min tihchhiat a van tum nasa em? A tawpah Saula, keimah ka va kal ang, tumah reng rengin man thei lo maw, promo down nghal ru, an arsi bel kha paih nghal ru tiin promo down nghal a. Amah hoin an va kal chu le, an va ve ṭhem ṭhem a. Khuta khu Davida te gate ah an kar lut chiat, Davida, Amen, Amen, Amen. Thlarau baptisma chang ve ta nghal ni awm tak a nia. A khup a dur sui zuk zuk tel a, a su zuk zuk mai a, a lian ropui sia. Israel te zingah helai a dar thleng pawh hi an awm lo a nia. Chu veleh Vitte chuan Min lo la um a ni maw? Min lo la bei a ni maw? tih lam kha ngaihtuah ve lo reng reng. Thlarau Thianghlim in a lo welcome a ni. Oi, ku Saul, ka pu i lo kal a ni maw? Ka chhai hai kai chhai. A tawp hriat lo nen a lo welcome vel a. Bible ah khan kei chian ni lo mahse kan sawi UPC nih chu. Thlarau Thianghlim in a hna lo thawhna kha a fiah nan an sawi thin. David Saul-a chu a su uih uih mai a, a tul ta mai a. Davida chuan chu veleh chuan tingtang leh khawn te nen bang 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 amen amen tui char a zai a zai hian vai zai hian bei chho ta tir lo. Saul-a a tul nasa ta hle mai a, a tul rei tawh ropui mai si a. A tawpah chuan Pu Saul tan rawh tan rawh ka chhai lai ka e hallelujah amen amen mawi ve. Saul-a mang ang lutuk tul nasa bawk si Vitte ka tho thei lo a ral ve a, a lal thawmhnaw phelh vek a, tichuan a awmphaw te phelh vek a. Thlarau Thianghlim awmna hmunah chuan khawvel lal ropui hi engmah a ni lo, khawvel lehkha thiam champion-na hi engmah a ni lo, khawvela ralthuam tha pawh engmah a ni lo, corona virus pawh hi engmah a ni lo. Thlarauah mi a lam tlat chuan a dam tlat, a him tlat, a lawm tlat mai nih chu Lalpa fuih dam rawh se. Chuvang chuan Saul-a chu a tul nasa em em a, Lalpa Thlarau Thianghlim hian a dah zero lutuk a nil thak, a inlak champion na thawmhnaw zawng zawng chu an paih vel ten paih leng vek. Chu mi nileng leh zan khua chuan a va tul rei em ang ni tul ai khan pro. Chu mi nileng leh zan khua chuan Saul-a chu ruah in a mu. A va mual pho ta ve. Thlarau Thianghlim i va chak ve. Chuta tang chuan, Yo, Saul-a pawh chu zawl rei te zingah a tel ve tai lo maw ni tih hi an lo ching hlen ta tih Lalpa hrilh rawh se. A awmzia chu Thil awi awm lo lutuk mahse a taka thleng si sawi nan Saul-a pawh chu zawl neih te zingah tel ve ta elo maw ni tih hi entir nan ka thianpa Pastor Alexa hi Imphal Pastor hi District inkhawmpuiah lo kal ta se an nu nen Puan rawn bih se, pheikhawk ke tui sang nen rawn kal se ui a che lo em? Rawn kal ṭawl ṭawl mai se a han mitthla chhin deuh. Puan nen bag rawn khai se, puan rawn bih se, rawn kal se la, Pastor Aldi, ka lang le, kan bia chu kan hmai ti em? A rawn ti vel se la, Hihi! Saul-a pawh chu Zawlnei te zingah tel ve ta lo maw ni? Kan han ti anga Pastor Alexa kha a ni mi a ni bawk si, a lo ni tak tak bawk si, thil awi awm lo lutuk kha a lo thleng tlat chu mi sawina chu a ni ta a ni. Saul a lal ropui leh champion lutuk sipai ngah lutuk kha Naiawt hmunah sipai pakhat na awm ve lohna hmunah Lalpa sipai te duty na hmunah chuan dah zero a lo ni ta ni chu Lalpa filo lo se. Khawvel hmanrua, khawvel ropuina, khawvel changkanna, khawvel mawina hi Lalpa kohhran ten kan hmanrua ber tur a ni lo ve. Lalpa Thlarau Thianghlim rawngbawl nei kan hmanrua ber a ni a. Aw Pastor Alex a tawng hriat lo a, a zai te ka rilru ah chuan umm Pastor khatianga i chet chhung chuan i bial chhungah hian Lalpa malsawm a en dawng dawn a ni tih hi zai ang ka rilru a lo thleng tlat mai ni. A zai thin pawh ka ring nge zai vak lo zawk helaiah a rawn tih a khawi khat lo kal nan hi van rawn in saw deuh nge a ni chu mark thatna tur chauh a rawn tih ka hre lo a tih char char ka ring revivalist a ni mah hi ka hre chiang a ni. An lam tak tak phei hi chu pui tak a ni. A zuang em em a ni ti tin tum thum tum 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 thum chenga ti na tum thum chenga lam hi a lam a ti na pei nasa. Kan pian leh mawi leh mawi loh lam a ni lo. Kan hmel that leh that loh lam a ni lo. Pathian faka hlim lai lamna hmuna tel te hi Lalpan in chei nalh a tih chu ni. Nang ni enge enge eyebrow hi ti mi pencil in in ziak a ti hian in a tum ten in ziak a chah ling muti a ti mi ti mi a a thing lutuk kha tiang kha maw in in chei a in fashion kha tiang ang kha engmah a ni lo Lalpa thlarau a champion chuan in bal vek mai sang hi sang thuk man tih chu a ho lutuk nizan ah ka sawi tawh kha in chei na thing rem te in han hawng a Enge compact in tia mi? A dan lawk te an phawrh tir. A cement leh balu mix in an plaster a. In mit hmul awm tha leh leh lai te chai chei tin in an chep a tin an tia. Engmah a ni lo. Ka Lalpa hi a mawi ber hlim lukhum in phuar vel mahse kan tiang chiah hian ka Lalpa tan a mawi ber chu a tan i kan inpek ve na hi a mawi lai ber a ni Lalpa hmuh rawh se. Chuvang chuan Lalpa thlarauah rawn hawl la, tichuan kan dam zel dawn a ni. Nichina ka sawi ang khan khawvelah hian thlamuanna a awm lo. Aizawl Civil Hospital-ah ka nu kan awmpui laiin zanah rawngbawlin speaker na ka tlan liam a, chhun lamah khan ka nu ka awmpui leh thin a. Damdawi in lam ka hawi thla a, Civil Hospital thlang len footpath bul zawng zawng khuh Millennium Centre kawt atanga bazar bungkawn thleng khuan damdawi in vek a damdawi zawrhna vek a ni a, damdawi dawr a lian hlawm lutuk wholesale in an pe a, damdawi chi hrang hrang a va tam em, a tui, a dip, a powder, a mum engkim mai hi a awm vek. Ka thinlungah zawn a lo kal ta, khutah khuan thlamuanna damdawi a awm ang em tih hi khawvel mithiam leh ram changkangte damdawi siamah khuan India mithiamte doctor thiamte damdawi siamah khuan thlamuanna damdawi a awm ang em tih hi a awm lo a ni. Depression damdawi hi a awm lo, a awm tak tak lo. Thlarau nun chau, rilru na, rilru natna thlarau lam hrehawmna damdawi hi a awm lo. Lalpa chauhah hian a awm avangin ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Davida himna kulhpui kei pawh min hliah khuh ve rawh, Lalpa fin ang rawh se. Davida pawh chu a lo him a, Lalpa min kulhpui a tla lut a khai khawm ang aw, khami Bible chang pahnih kha. Davida himna kulhpui kei pawh min hliah khuh rawh. Chutiang chuan Lalpa Lal Isua hian a hnenah kal turin min duh ngawih ngawih a, Lal Isua hi mi tihdam inpeih, mi tihdam hrat a ni a, Mi thlamuan taima a ni a, a ready reng mai a ni. Chuvang chuan Isua nen pan la, depression psychiatrist doctor rawn ai chuan Lalpa fak hi thlarau damna a ni. Depression i neih lohna tur atana Lalpa fakin lam la, ka thlarau in a zawm ta, Krista rep nung chu tiin ka thlarau tho la lim takin i chhan dam tu fakin zai rawh tih hi he kohhran zepui hi a nih avangin He tum hian lo rawngbawlna leh thlarau lam zai te, Pathian faka lam te, heng zawng zawngin Lalpa ropui nan i chhawm nung zel ila, Lalpa min kulhpuiah tlan lut ila, Naiawt Revival, Naiawt Kohhran, Naiawt Inpui kan ni zel thei nan he Kohhran in buatsaih zel ang u. A thutiangin kan sawi te Lalpan hmangin sawmsak rawh se.